voin ni som pahni November sang ni som ni pahni ania berului lei vung peina tangin enge ngong tin kan zo thla a ti chuan tuirial kan thleng thla hi muthi chhuah muthi lui le tuirial in fin na ne tuirial lam chu ti hian a lo film deuh kak to a hitlai lei vung peina thlang atang khan ti hian anu thla em mai ni hetlaya muthi lui lampang hi tunlai sangha fuan leng phar le ngalim fuan du na kan ti thin korte chho kha ni a sangha tan po om ngai na om lo khopin ti hian anu ani hi leivung peina khian kan lui dung nas takin ti hian a ti chi a ti hian tuiriala a fin na a lui pan deuh lai chu ti khona fin wa tlema tui chak deuh na lai chu awatinu phawak lo a ti hian airfi tuirial le muthi lui in fin na airfield thang ani